Black Clover Part 1 Naupang pahnih Asta le Yuno te chu Clover Kingdoma khopakhat hei sa lamchia an ni a father pakhatin a enkolta ani magic ropui tak nena Yuno a than len chho lain Asta ve thung chuan pakhat ma anei velo thung magic anei velo awangin nui so po a hlo fo renga tlai khat chu Asta an sister Lily chu in nei puya asoma lim taka ala siam thei tur thu te a hril ma se thiam tak mai sister Lily chuan halo hnol Yuno ero chuan sister Lily chu nan ala ni dona wangin in nei thei an ni lo ti a hria Asta po a hril ve nge biak ina naupang dang hom ve te chuan Yuno le a magic chu an ngai sang ema Asta thung chu an hne so ve thei hle Asta chu har tak le chim tak ani a Yuno ero mi zoi oi tak ani am pahnih hian an tet lai atanga in kom ngai po chen thei lo tur hia la ngai ni ma se Yuno chu ami zia awangin in na sang a ang hial magic anei velo awanga an mu sit thin na chu Asta chuan adu lo hle a tak sa theina tipung turin ramngo a traininga a in ring tok hle Wizard King la om tur ani thei nge po a in ring Mizo hi ilo hreto em voini a chuan captain cool po in Mizo hi a khel meka he game a hian he apps pakhata hian game zachuang meu a oma tuna hian ka khel dan kan endon ani Mizo team mani a khan kalanga I game du berkha I thang don ani kei chuan in huangin ludo ka khel dona mecha kaluta a midang po in min ronzom bezel don ani tuna chuan game kan tran toang. A few moments later Khatikhan tun game chu ka chakta a ti chuan poisa kamanta ani ka poisa man te kha ka wallet a aron lut nga la ti chuan ka wallet a khan ka klikanga ka withdraw don ta ani Khatikhan kan withdraw a he game hi olsam tak ani lawa game cha chunga tangin idu du ka khel thei don ani internan carom board cricket pool khel thei don ani ti chuan poisa iman thei bok ani tuna hian Winzo FC lo download la poisa ronman ve ro le link to description a kada must tha ani a mi zong chu grimoire tawara an grimoire dong turin an kala kumsom panga na mangmek ten an dong don ani Asta po base na nen akal ve a grimoire chu thlok kangin anei tu tur athanga an dong ta sap mai chulai hmuna omte rilula peng turin Yuno chuan fairwood floor leaf clover adong ta bika Wizard King Masaber Grimmer lo don to kha ane Asta chuan adong vele tatlat lo an nui so le ta makti le thinrim takin a aina sa a train atum zual ta sau zoka ala khum vek thei ain ring tlat bok corridor alo langa Yuno le mi pahni an lo ma chon chung mi te chu ceremony nei na a tel ve tho an ni a Yuno a agreement dona wanga thikin sop rep tum an ni fair magic mang chuan Yuno an be ngal ma se Yuno an agreement po keulowin win magic mangin alo nuai re saka mak an ti hle mi pakhat lo lang thutin Yuno le a ma chon tu te chu chenin a phur beta chu pa chu ref chi ni in chain magician ani Yuno grimmer chu hral turatan a chu sak a three po chu to taka a hral thei ain ringa chu sak atum lai chuan Asta lo langin a training atakin a mangchuak ta ma se magic thiam tak a ma chon miaw awangin bangden nan alo manga ref chi an Asta dara to in a musit hle ani ang magic pian pui ve lo chu magic man na khovela chuan tangkai na pakhat ma anei lo atia Asta po chuan apom man hle ma se Yuno lo tong ve im alo fui phura Asta po alo har le ta adara ref chi ke chu la thla in ala tok hlei nem lo ngak ro ti in a bo ve ta a boruaka black grimmer alo langa five leaf clover ni in clover na pathum chuan rinna beiseina mangaina a entira ahna palina chuan van neina a entir bok ahna pangana chuan demon a ken tel thung grimmer tang chuan ngul nam lo chuakin
asta bula alawin vit phuna kumsom kalta a khan tirle talokila asta chu amizia adanglam lawa ero naupang tur zuaw takle kabel tak ane wizard king ni chu antum ve a sister lily thon tu hril atanga hria anne asta chu aphur fal thei hle a wizard king ani chuan ti du le ti tur anga hle nima sela amizia awang chuan ngai nat le rin a hlo lo tlai khat chu an ko then oma le khathon pek tur a oma zok chu petura thlan ani lekha apek na a chuan zungol vei pakhat hian da kham tura thi chu alak saka ma se chu trap ringotin engma atingam lo asta lo lang thutin chu pa chu alo bei ta nga la ne lo ma se a bei don du miau lo awangin chu pa ti ngai na hlo chuan thi chu peletin akal san to hloma angaya khan kir le ta ila ref chi chu a hlau thong hle a asta chuan magic nei lo po in wizard king alani ang ti in ngun nam mang chuan ref chi chu atuk zalta a bula agrimer chu tilang velin alom ve hle a an tiat laya an thu loin tiam to te chu an hre chuaka fasha emo eng ang mi emo po ni se wizard king an lani don ti in tlai ni tasuara chuan anin tiam dun le ta a kumsang tam tak kalta a khan kirle lok ila demon turu tak mai hian khovel chu ti chia in a hne man trepa ma se magic thiam tak pakhat lo langin khovel chan himin demon chu a hne a wizard king masaber tia soi anita a chu ven him na chu in chom chho zelin magic night in tel khom pakwaten chu thil chu an huai hot ta zela wizard king emo magic night emo a tel ve chu an thil tumber ani chhota ref chi an hne nuwa magic night exama tel ve turin le asta te po anin bo sei na sa ve nga hle a asta training na naupang pakhat chu lo kalin wizard king lani chu adu ber le atum ber ani thu te asoya ma se fasha an ni awang chuan an ni thai arin lo thu asoi tel bok asta ero chuan beidong lova itum phot chuan ini theyang ti in ama a lunglian tak chu asat phel ta phoka exam tura an kalma zana chuan in thana hun toy han mangloma an kaldon ni halo her chuakta naupang pakhat nas chuan engtik emonia kalola tel ve ang ti in atha ve ta hloma sister lily ero an chung ko jinga mi an kal rang tur chu amit tui alo sur ve zunga Clover kingdom pan chuan an unawin an kalta thau thawa buaina tok ve ma se anin ring tok na le an theina awang chuan an paltlang ta zela ni tam tak an thang nuwa exam na an nei na tur mun chu an thlengta ti chuan ki ka khesil ani a asta le te chu exam nei na a lut turin an in tar ve ngal 4-leaf clover chelek vel tu ani awanga chunga mi te mit afuk thup lain asta ero a beng chen uchuak awangin hriat a hlo vele thei ram candidate zong an nga lai chuan an ti bar chawin an ron hnaya magic power nei tlem te bom tu an ni atanga hlataka an om lain asta ero an bor ta luaya midang te ta na nui za siam tu ani le to savate lakatanga in thia fi hlim tuma atan siat na lama asta chuan mi pakhat asua yami suke hero ani chupa chu black bull night squad captain ni in black bull hi an kan rual le chak awanga hriat nima se squad cheber te hriat ani tel bok asta an upat mel ati awangin yami chuan alo tuai hlaka yami kal hnuwa mi pakhat sek bon za chuan asta ain mel ke tir achan chin te soive luamin fireworks alowin kapa chu squad tina captain te an local ti hriatir na ani sek chuan captain le an squad te chu an lo lu arwalin asta chu alo hril ve zela squad captain te an lo lu kima an thut fel hnu chuan mi pakhat loading in William Vengeance ani a William Vengeance hi wizard king ni teu ber ani a
captain zong zinga chak berangai ani bok exam tran anita magic te sang an machonna a asta chuan magic anei velo awangin ti thei anei meulo you know le sekte thung ero chuan an thiamna ropui tak an lan tir final test atan candidates te hi an insual thina second asta chu thingtlang na pangchak lo tak anga a hmu awangin insual pui tura athanga second aspel meknam kanon bol a manghal ma se asta chuan sek chu angun nam voi khat sa sok mangin a hne uizat king ani ngei tur thu chu a au chu pui vele mia midang te chuan asta chu an hresual ni in an ngai contestant dang te chu anin machon ta zela you know po salim hepsas nen anin machon salim chuan aspel chak ber chu a chua ma se you know an a magic tawaring tarnado mangin olsam takin alo hne thei ta thowa exam an zawa squad captain cheu te chuan contestant zinga an du ber ban pharin an thlang chuak don ani you know chu captain te zong in an du vek awangin a du ber thlang thei ania ti chuan golden dawn a thlang ta ani asta hian du tu anei vele tat lo yami chuan asta hnena a thil ti theina bul an hriat lo awang le magical powers anei velo awang ani thu a hila asta chuan voi engzat po hlo samma se wizard king ni chu atum chhun zom zel don ti in a chang beidon top lama black bula telvel ngot mei tur chuan asoma asta po in halo pom ve you know le asta te chu an kal rang angai ta asta chu black bull beisa hruai ani a hmun an thlen chuan mei al hmun ani nga ringot mai yami chuan asta chu asquat te in hmel hriat atuma ma se an ma ni to ka buain an ngei sakman meulo atopa an lo ngei ven theinan kul bang khat chu yami chuan achum cheta thuaya an lo chuak nga vek yami chuan asta chu ain hmel hriat tira pakhat te in ain hmel hriat bok asta an squat kor chu adu ve nga la ma se meknam thu anga a om masat angai don mekna chuan push up le sit up ti tirin an squata alom lu chau thina chu baka trial top beratan makna magic atanga alowin ven thei angai don ani heti anga pal tlang nu hian official takin black bulls chu ani ve don chau ani makna magic chu angun nam mangalo dangin ama zok chu afu le ta mekna chu akang pheng phung mei avoi khat trial na a apolte atha pha tre pani an squata lomlu ni in asta chu korfol pek ani veta balcony atangin noel chuan thil thleng chu alo thlir ve renga asta chu arum tharlama an ruaya ama arum anei ngai lo awangin aphur he makna chuan lekha ziaka achung te thon turin a hrila chutiang chuan squat azom ti achung tan an thei don ani you know te lo lang ve in ani po room pek ani a an instructor Klaus chuan atuk zinga tangin zirna atan tur thu a hril biak in lam an lo langa sister lili chuan asta le you know le kha chu adonga an chung te chuan am pahnia am pas thei ve chu mak anti in an lom hle makna chuan black bull base vel chu asta entirin squata lotel thar noel silva ain mel hriatir ani hi lal chung ko zinga mi ani noel chuan anui sawa insect ti inako a chan chu mipa ngai ani wang ani a asta an insect ti ko chu du lovin a machon ngal mia black bull chunga chuan anin ang vek ti a hril noel chuan a water magic mangin alo bei nga la ma se aspel chu kal sualin makna zo afu lung oilo takin makna chuan a soi sela noel chu ati taw ngal squat chetak ani ti in a squat korfol chu leya pein akal tadaya anua thingkunga target ka fu tuma noelin a magic man a practice lai asta an a muchuaka a magic thunun konga harsatna anei ti a hrengal asta a in a practice lai chu a en reng ti a hriat chuan noel chuan nui so ani a hlawa asta chu
no bo tumin water ball akap chuak ma se a magic chu thunun theilowin tumlo takin water ball lian taka ama jok ain khungta a che vel ti chia in tui lian asiam man trep nge yami chuan dan tur kong om chuna a hriat awangin asta chu avom chongal asta an angun nam mang chuan water ball chu asa chia noel chu a him thei ram noel chu nui so mai lovin asta chuan a magical power chak zia a fakta zoka noel chuan mak ati hle ani po in asta chu insect ti aya mingin a ko ve ta zoka an squad pui ta po chuan a magic power control konga har satna ala nei ri chu om lo an ti ran lowa voi khatemo voi ni po lo chamse a poilo thu an hila tran na zel zok turin an fui a korfual po an pelet le a asta chuan a kut pharin a kai ding ta ani noel po in a squad te soi chu apoma a in thiam lo ve hle asta chu zing taka thoin base ti fai tu ani a thom no su fai tu atan an mang thin bok ma se chung thil te chu a omna fasha biak ina po ati nu vek ani ti in atum ati ru zual sawa cho an elai chuan asta an a squad pui te hna magic night te hian enge han ti tur bear ti azota makna chuan lo changin lalram veng him tu le hum him tu an ni ti ashil midang zong ngai dan po ani ve vek tho noel po in a omna tur mun diktak ani empty halo ngai tu na sa ve hle yami po lo thleng ve to in makna chu mission poimo taka an kal ngal angai thu hilin halo kowa asta chuan kalve angena ma se makna chuan puitling misona naupang an hruaitel ngai lo tin akal ve aphal lova an mission tur anga soin sosi khua mayor sei hitenen casino a an poisa le mimal thil zong chu an va tha pa yami chawek to chuan agrimer da kham atum hial ma se sei hi chuan a chak zokin adu apiang ati tir theyang ati ta zoka yami chuan alo pom hle kut bengin backbull base lam chu ampana ti tur an nei nge yang noel le asta ti chu magic night anga an mission masaber tur an pe nga la sosi khu a ramsa vaman ani noel chuan a magical power a man thiam ri lo awangin kaltur nge kallo tur ti angai tu na sa hle tun mission hi an ma ni in thunun an zirna hun ani thu makna chuan hril hlomin akal pui don bok an kal chan tur dik tak chu an buaina basiam vathen fai na ani finralan ala mu ngai lo na hmuna akal pui theilowa asta le noel ten magic broomstick an mang thei si lo awangin makna broomstick crazy cyclone mangin an kala asta chuan nuam ati le hle chuti mek lai chuan sosi khu a tute emo an lo thleng ve chi a magic stone zong ni in an ho tu pa chu a maya ser aneya ice magician hit grice tia hriat ane ram sapakhat nena asta anin be rep nuwa kholam panin an kala an kalkonga makna an roll thar ani hunlai te a hril hlam chuti hunlai chuan sei hi voitam tak a chawa ma se a hne ngai lo ani nataka chuan sei hian magic night ni thei tur khopa thil ti theina anei black bulls te chuan khuwa an va thleng dona ma se vursurin alo khu vek ti mu in asta chu angun nam manga kongsat ko ngal tura ti ani sosi khokon an thlen chuan khopuya mi puite chu an lo khung ko ma an chunga tangin vurkhang zum tak takin an tin ti an mu hit grice chuan ice block lian takin alo kapa ma se asta an azat ve a alo sat ke som engwang po a chulai hmuna om chu nima se asta an mi puite chan him chu atum don ti a hril hit le anaw te chuan icicles fury nasatak an siam asta te chuan mi puite hum him an tuma hit te point icicle chu an siam bel ve zel an invasion chu ani ngal maya hitan an impact chuan kho chhuwa san thei turin an nunna an zuwa sakang atia ma se asta te chuan an du lo ve thung
vurzum tak chu tla in mipuite a hliama Noelin ti dan angai tu lai chuan naupang pakhat anna in Noel ke alo manin puina adila Noel chu a in fui thar agri moira magic thar alo in zia bela si dragon layar ani vur lo tla dang chat vek theitur water dome asiama heat le anaute po in mak anti hle mipuite chan himna na si dragon nest asiam chu makna an achuang hle vur zum tak le hriam tak atangin an him thei pha ani asta dok chuak ve zokin angun nam chuan heat vi atuma ma se akera ne tura heat chuan a magic mangin vurnal tak alo da zewa atuta top mai Noel magic si dragon nest chu ti khang tumin heat chuan apana ati khang tan ta akhal zo vai chuan achunga om mipuite le makna ti chu an thi don asta lo tho le in heat alo be le a ma se alo kalam aya rang ma in heat chuan a hnot kir le ngal makna chuan asta chana mipui ven him tumin a fire magic mangin a in tuama vurkhal chu apal tlang prison kill baksot achua hitan meipui then khat chu a bloka then khat chu a bumbok ma se asta chuan a hnung lama tangin angun nam mangin alo sat leta hit le anaw te chu a fu ta hloma tuti lai chuan Noel po makna boy somin alo buai ve hle hit taksa chu mei alin akhata ati re nan ice magic amang ma se chulai hun rem chang chu asta an chu ve in abeya angun nam chuan hit chu satin leya atlua atopa chuan ne anita hi ta le anaw te pali chu an phur beta ma se pakhat chu atan chuak thei ram asta chu chawtong khongin atlutopa abeng chen thin te lul nen a re ve mak mai mipui te chuan han pathum te chunga lom thu an soya hit le anaw te an man ta kha makna magic manga phur hlomin thu zo fi an tum lai chuan an ma ni magic mangin an in ti hlum ta daya mak an ti hlom hle an nuwa than to in an kal hloma nik chu tapin sei hi chungchang asoya magic night alani venge tur thu asoi lai chuan makna pu in lo soi phur pu in alo fui ven na sa hle chuti lai chuan antibars lo thok thutin asta haron bo a mu in thil alo chep ti an mu nik chuan sei hi magic stone ani hi lob manatan a hlan che u ani ang ti in a hril hloma asta te ho chu black bull beisa an tir le to a yami chuan sosi khomi puite an hum him thei awang chuan a chuang hle Vanessa le Finral te po Magic Investigation Department atangin an ron kira ma se sosi kho be tu te kha khoe tanga local nge an ni ti thuthang a om lo awangin an hre thei lo sosi kho pui chan himna na an thil ti awang chuan Wizard King in Golden Star alo pe ti yami an a mu hlama chu star chu Magic Night performance atanga thlirin Wizard King in a petrin Black Bull te chuan negative star som thum an neya Golden Dawn chuan som sari lai an nei thung Yami chuan asta hena Magic Night na a tho awanga a hlo ape a gold coin nuai zan hi hu zet ani chutianga tam chu a voi khat mu na ani a ro pui ati hle Noel ero chuan angai ven vak lo thung asta an a hlo chu heisa thon ho chen atum ve a ma se Vanessa in anak tuk lama bazara kal asom ta hloma anak tuka Vanessa magical broomstick mangin bazar tur chuan an chuaka entrance exam an neina kika khesil an vatlenga an squad zinga midang te po in an hlo chu an lo khoral ve mek hlom Vanessa alo kala asta le Noel te chu black market a hruai lut black market hi magic world manga thu bo ani an lu nuwa Noelin phallo thil an zor chu alo en meka Vanessa lo kalin chu thil chuan a magic man thiam na konga apui don ti lo hril ve a an circle khata chuan sek bon zaza po kha Peter pakhat nen kat an lo khela a cha lo awangin alo thin rim hle amison nei ti fel tura chu atum nga la
Til khata sek bon zaza kat khel chaklo kan hmu kalta khan Vanessa le Noel te a hmua chelo atidun ngang mai han chai vel atum lai chuan Asta aron langa Asta chu meiche pahnih te nena a hmu dun awangin a thik hle mi pakhat hian rang takin Peter pakhat bek a lai chu ruin atam puya Peter chuan a bek ruk ani thu le lakle saktura kal thei an omem ti in a awa chu ve le Asta chu atan ngal chu pa chuan a magic mangin chhum chunga a chuanga sek po in a magic scooter mangin halo zui ve bok Asta an angun nam chu kho in ruk rupa spel chu atike soma chhum chu abawa ruk ru chu leya ta tha in sek chuan alo su ve ngal sek chu nui chungin adinga ruk rupa chuan seka ke a chemte in avit chemte a hian turta ani a sek chu atlungal Asta an puin sek chu atur azuau hle Vanessa lokalin a hliama chuan hriak a hnoya sek chu adam chop chilta a chan chu nambing poison chau ani wang ani sek chu amison chunzom turin a chuak nga la ruk ru chu hruain a bek ruk chu Peter hnena an pekira am pathum chuan black bull lama let le turin an chuaka Peter upatak kan hmu ta kha Peter tak ni loin Julius aloni a ani hi Wizard King ni in Asta ngun nam man khan atipur hle Wizard King chuan van lam a han ena Klaus le Yuno te lo thok a hmu a an hnunga zui tur chuan a rilru a siam fel nga la Klaus te chu rang takin chumdum hian aron pana Yuno chu enfia turin akal suam manghowin magic mangin anron bai thut maya Yuno chu a broomstick atangin atla ma se a win magic mangin lo bai tu te chu a hne ta thowa Yuno tet vel dan awang chuan Salim le Mimosa te an lom hle Salim chuan Yuno pian na khuwa Haze vatloa alo seilen na hmun va en chu arota Klausan kaldu lo ma se Salim te chuan an thu an so nge tat thung awangin Haze kholam panin an kalmek biak in an vatlenga Sister Lily chu pona lo chuakin father or si le napong ho chuan an ron lom khop mai zan riek ve ngal turin han soma Salim te chuan an chak le hle Klaus ero chuan adu le chi alowa ani ang miro pui chutiang khopen hle taka riek tura a hanin ngei tu vel chuan alung oi chi alo biak in chunga zanri ei turin an lut taloma Sister Lily in Haze kho alu tui taka siam alo hlui Sister Lily chuan Yuno hnena Asta nen an hlo te chu an lo thon ve ti a hrila Asta an ani a in a lo thon tam ti a hriat chuan a sata zak mai Yuno chu ding chuak hlua in lo alak le huna chuan a zawaya a thon ho tur thu in a tiama Salimin tui in tur a du bel thu a soya Sister Lily chuan tui chun chua thal turin akal pon a chua dona wangin a votang ti in Salim chuan a kor fual asin tira Sister Lily tui choi zo lo let lam chu mi pakhatin a rubawa a au thom le tui bom cheri a chuan midang te chu pona an lo tan chuak ngal ma se an tlai hret Yuno chuan zong tura kal ngal adua ma se Klausan thil ti ngal thut chi ni chi alowin a hria Yuno chuan a pom du lo Sister Lily zong tur chuan amma in akal ta ngala chung suam mangho te chu pakhat te in Yuno chuan a thian fai ta zela ramngo chunga aluta a Sister Lily a hmu a suam mang la pahnih te chuan an venga pakhat zawk ming chu Abra ani Abra chuan Yuno hnena a Grimmer chu lan turin ati a ani lo chuan Sister Lily mai chu a magic mangin atikang chevek don ti in a vo hetia ati chan chu Yuno hi a Grimmer tel lo chuan magic night a tangkai na anei don lo wang ani Yuno chuan adu lova Klaus lo lang thutin Abra te lam hoin violent rotating lens aron kap chuak nga la Abra te chu an op tarop mai Klaus chuan Yuno hnena heng thil zong hi Salim set up vek ani ti a hrila
Mimosa Magic Truth Flower mangin Salim chu athil ti an soi chu atir chu tiang thil ati chan chu entrance exam an nei laya an alo hne wang ani a phuba lak ngei adu wang ani bok athil ti awang chuan Magic Night atangin ensan ani ngal chuan Klaus le Mimosa te pahni ina an tran puina awang chuan lom thu asoya suam mang ho le Salim chu puar betin an thil tum le ti zel tur an chiar tira Sister Lily in sum theilo chuan water magic mangin akapa Klaus chuan suam mang te chu khopuya hruai atuma ma se pakhat chu engtin nge alo rel ruk po man han shelo lo enzui char tu Julius chuan suam mang tlam bo ta kha alo endik meka chuti lai chuan a advisor Marks lo lang thutin na thok tura kirle avat turin alo vin ta shepa Sister Lily kha heisa akirta a te po an beisa an tlanghal an vatlenga William Vincent chuan Wizard King hnen atangin Golden Star an dong ti asoi Klaus chuan Golden Star an dong thei chu alom hle ti asoya ma se chu ama chawa kalto ngai lo turin a hil chuan okay ti in achanga ti lai chuan Black Bull base lo langin an lo ti na save hlom hle Wizard King chu anomaly a oma na tho saklam turin adu ani Asta an push up atia makna chu anunga athu antibars ming an lo phu sak vela niro ti chu an pom tang hle yami alo ho a dungeon thar mu chu ani thu a hilom dungeon te chu man lai than ang ani a chuta chuan thil hlui ro a omani ati dungeon hi Diamond Kingdom bula a oma chu thil chu zong chuak turin Wizard King chuan Asta athlang bik ni in Yami chuan asoi an kalna a chuan Yami an Noel le lakti chu Asta pui bom turin a thon tel ve a Finral chuan dungeon chunga an lu theina tur portal asiama an luta a en kualin an hankal kual vela lak chuan July mun chu thangin a khatti a magic mang chuan a hria Noel le Asta te ero in an reve theilo chutia an kal kual vel lai chuan magic thang chu an tinunga Noel le Asta te chu vainsin a puar hlom ngal Asta an angun nam chu phorin magic chu asa chia a Noel chuan an pahni chawin an omdun ti a hrechuak a hmalama a hankala thang pakhata atlulut Asta chuan alo sa chiat saka ma se veins chu aron let le a tun tum chu an pahni in amanta ane rang takin mi pakhat hian magicin aron kapa a chua zalenta ane tunge ani ti riat tuma an han hoi kwal chuan Yami an Golden Dawn member te po dungeon chui turin an kalve ti asoi an hrechuaka chu alo ding reng Asta hne na inti thei takin an boina chu a chin fel sakto thu alo soya tuna chuan group pahnih te chuan in hmel riat na an nei meka an in ngam tok hle Klaus le te chu Golden Star an don chungchanga an in hiala Klaus chuan an don ve a ring lo hle an group member pathum na chu khoya ngei a om ti Asta te azota ma se Noel le Asta te chuan laka thang na chin an shelo Klaus chuan Magic Night velai tan chuan amual pho thak ati saka Noel le Asta te chu an mai asen man hle ma se trong thei ve ngang Asta chuan dungeon chu an chui chuak Macedon ati le ta sak mai Klaus le Asta te chu an captain te chungchanga te anin hial chun zom zela Mimosa le Noel te chuan an en ringot Klaus chuan an chung nungzok don ati magic mangin Golden Dawn te chu an kala Mimosa chuan a magic mangin dungeon layout azir bok Asta le te in kara in elna anung hle a tu zok in nge treasure chamber chu khleng masata angle Wizard King Julius te lo langin palai pakhat hian dungeon chui tura lota sakai hruai Diamond Kingdom squad po an kal thu a report mek Diamond Kingdom hi Clover Kingdom ramchen om an mel mate an ni a Wizard King chuan
chui tura amitir te chu an chak tok ti a hriat awangin buaina lian tham thlenglo tura angaya alungai vak lo ni in a hriat dungeon lam alo langa lak chuan lotas naw te chu a hne vek to a lotas nen ngai chuan anin ma chhon don ta ani lotas chu rang takin a che chuak nga la smoke magic a mang ti lak chuan hria in a bei ve ngal ma se lotas chuan weakening smoke magic garden of plundering smoke mangin lak chu a beya che theiloin a siam ta a golden dawn squad te chuan treasure chamber kongka an thleng to a black bulls te ero an la thleng velo mimosa chu crystal magicin aron deng dota a tu nga la you know le clouds te chu an hoi phei mi pasam var diamond kingdom zinga pakhat lokalin akong dala an omawanga in thiar fi hlim ri turin ati loma mimosa chu a hliam der to lak chu chaklo chunzom zel ma se lotas chu lightning magic tamjok mangin a beizel boka lak naw pan lai lo langin anu in a magic a hmana wanga a haulai alo langa ma se a magic mangin misual a hne nuwa anu chuan hrethiamin ne na chan chunzom zel nana a magic chu mang turin a fuita zoka ti chuan lakan a chakna som khomin a bei chunzom zel ma se lotasan smoke mang chuan a phur beta ne so takin a tong khum ta vela mimosa chu a healing magic mangin a intidam meka clouds le you know te ero chu diamond kingdom doi thiam mars an ma chon thung marsan grimoire po a man lawa wangin clouds chuan a to khir don riawin a hria ma se ne thei thawa a inrin awangin you know chu treasure chambara kalvat turin a hril novel le asta te lo langin corridor pakhata an tlan mek lai chuan lak mana chu novel chuan a hria a asta chuan tan pui tura kal adu ma se novel chuan an mission chu midang te aya treasure chamber thlen masat ani ati a tuti lai tho chuan clouds chu bei ni ve mekin lakpo lotasan a hne mek zela ma se you know le asta te chu an teammate te chan chuak turin an che chuaka an omna mun ve ve a an thil lo soi dun to te an thra chuaka an thian te chan turin an kal ti an soi chuak ve ve bok lak zalen ta chuan lotas chu malbai atuma asta chuan thian tha vek an ni a amal lo thu a hril non lotas chu tan kho tura hril non angai velo smoke chu nasataka virvelin asiam ngala black bull squad te chu adang ta der mai lak chuan a lightning mangin lotas chu aka risa lotas tan chavel chu noel chuan a sense mangin a omna tur om a revezel thung chuti chuan asta an angun nam mangin bangdeng dotin asat theita ane lak chuan teamwork toi mo zia a hiat chen pha hle le lama ve thung chuan you know an a mel mapa beinan a magicin win eagle le win blade asiama clouds chuan a thiam na chu dangdai ati hle ma se an makti na ti zual turin marks chuan olsam tak mai hian you know chu asop le ta jok dai mai sia lotas po kha a hliam na tak awangin a magic smoke car mangin tan chiat atuma black bull so chuan zuin an chei buai ve zel ma se atopa chuan a bibo theita thowa lak chuan treasure room lampana kal arota noel po in chu atirte atanga until tumber ani thu alo soi ve laka hriat na magic chuan an omna bul hnai vela magic chakle ro pui tak nei an om ve ti a hriatir lotas tan chata khan an mission chu marks zo fel turin a ngat ta topa a hlen chuwa thei ngei po a reng a chan chu marksi diamond kingdom secret weapon ani wangani clouds chuan an ma ni le marks in kara level rang a mu awang chuan a hlau thong man le a big taka indo tura siam ani ti a hre chiang ta ngal you know chu atum angin a hlotling lo chun zom zel win magic manga a bei na hian marks laka ngong anei me ulo ani bear marks chuan tlom to mai turin atiloma maro chu you know ngai tu na a hetiang thila hian asta chu atlom ngai don lo ti lo omen ani po in top lova bei chun zom zel atuma a bei boka
you know sa dar vek tumin Marx chuan a magic in crystal ngun nam lian zet a khai ka nga a sat ta chor mai you know chu thi mak tu ra ngai ania ma se a hunte a ra thin asta chuan Marx crystal magic chu lo sa ke somin you know chu a chan let vele ta asta chuan run luin you know chu a fiam ve saka Marx lam chu hoi le in atum pui pa tur chu a ma chon zui ngal Clausan makti takin Marx lim tha ama lo be tu chu a en to pa golden don squad tena ti ngai na shelo le ka an be ve top lai chuan lak le noel te po an ma ni pui turin an lo thleng ve hlola Marxian ama ang chia crystal magic mangin asiam trewa ma se magic pa nga ero an mang ve the lo thung chung froster howina an lo be na chu asta an lo be let vezelin asat soma Marx be nan a mang pa a Clausan athil mu chu a oi thailo ma se noelin lo shil fi in asta grimmer chuan magic dan le theina anei thu asoya chu tiang magic asta ina adong big chu malsom na sati a Klaus chuan angai thailo van nei ati hle Noel chuan thu hle a asta chevel chu en top mai turin thu arona asoi ang chi chuan a en ta topa Mars giant crystallina alo vai per lop na a ban bor sek tak lo lang phei chuan Klaus makti na chu apun tir ta loi mai eng tianga na sa nge chu tiang din hun thleng tura alo beyang ti thlengin angai tu na alo langa tham lo zet hian Marksan asta chu a siper ang lek ani thu a hila ngoi mai ngai lo asta po in a chang let vele a siper mei pui chua tu ang mai ama tike som tu tur ani thu a hil vele ngal rang taka zuang kang chun zom halin Marx le Jayan chu asat ke som tereng boka ti chuan ne tu ani ti an riat nan angun nam chu chunglama a khai kang ta Marx chu Clausan a steel magic mangin aveta a grimmer chu a chu sakngal an buaina ber an chinfel nuwa po Klaus le asta te in hial abang thailo an la in hial le ri ta thawa ti chuan asta an treasure kongka magica an ven na chu asat cheta a